Ole, pu moderator kalome. Voina hian Mizoram University Zilaiten program lutak mai inan buat saya aro pui katia alom kati tak zeta hetiang program ngai tuat suak tu Zilai shoi tu te ka fak leni. Voina hina masabera ka soi du chu thalai te hi politics atangin karin thiar film thiang lo ti hini Sri Lanka country a tuna an buai zia country a Burma country a politics awang Ukraine le Russia in kar buai zia country a heng zong a hem politics ngai tua mi lo te a shoot tel vek chu wangin voina hian politics ngai ven lowa kan mai ni chuan kan ram suai tu te kan suai tu te diklo na hi soi sel ngam lo kan ni chuan kan fain kan tur don chu wang thak chuan voina hian he ka thu soi ngai thatu zong thalai te politics a kan lu chil vek theilo ni point ngai ven le azwal turin kan in som masani politics khovel hi milem hle te e ruk ching te poisak nei mi alo te khovel ani ringot lo ti hi atakini lan tirang u tin kan som du cheu ni Mizoram hian thil tha tam tak kan nei zinga khovel ram sang te o em thil kan nei a chu mi pui tha tak le ram tha tak hi ne Mizoram mi pui te a thu oi zok hi an om don em ni ti tur khopin total lockdown pon sung zong khan kan thu oi zia alang to a thil danga po na sa takina langa kan ram la chu a tha em a a thlai chin zong po in soila thlai that du lo na tak mual po kan nei lo chu tiang khoparam tha le mi pui tha kan nei wang chuan ma son te din hun sanga din te hi kan thei ti ke ni zong kan pom tlat ani chung zong a chuan kan mamo ber pakhat chu sarkar tha hi ni sarkar tha kan han ti mai hian a soi fian chi sang om thayanga tuna hian kan president pulal sotan thatlo theilo na bom ti le khabu azia ka chu na sat gin kan au puya he thatlo theilo na bom kan ti hi a om zia ber chu sarkar tha ni chu sarkar tha om na chuan dan alal thin dan alalang langtlang takin akal ngam turani sarkar viak tha khawle huaisen ani turani corruption aum turani lo chu sarkar chu mason na thlen tu sarkar ani turani tin danglam ngam sarkar thei kan mamo to ni chung zong chu sarkar tha tia kan soi chu chu ni a adang tam tak polo om thayang kan soi vek man lova chu sarkar tha chu thalai te hian kan thlen thei ti hi voina hian takin ka soi du ni kan sia nikum loka total lockdown of covid-19 chugin kan buaya covid-19 wangin total lockdown kan puanga kan boi ma chuti lai chuan chief minister relief fana poisa kan sunglu ruya ahman dan chungchanga thil fello tak a om chowa ahman dan kan lung oi lo chowa social media thalai ten voice kan nei tak maya an siam tharok mai ne zan athutluk na sarkarin thutluk na makta ka siama thalai kan social social media an siam thalai mai ne chu thalai pawar ne chu wangin thalai te hian ram siam that kan du tak zeta ni chuan Mizoram politics a hian kan lu thuk ve sei langai ni adua piang ina an chin por mai tur politics ki ani lo chu wangin voina hian thalai te Mizoram politics a min mamo em na tlema zong soi ka duwa masabera chuan kan khot thlirin ang lo ni kan pu te kan pa te hu ne hian kan ma thlir ai nang to lo tula thalai reng chuan atlang puin constructive mind kan nei to ma son tu na siam that tu na kan nei vek ani churil ro wang chuan thalai te hian na sale zolin politics kan lu chilanga ya Mizoram hi state ani atangin kumsom thum le paruk alo tling veta
India ram pokum somsari panga alo tlingta nasa takin makan son mason mi alo angin soi thin ma sela ke hi tuna kum som thum le pakwa kania no pangte kalani ke ma experience a chin ringot po hian Mizoram danglam na sat jele makan son na sat je hi thui tak chu kam huwe amai ro chu kan mason na khadu thu samani lo du thu samani ti dani reng lo ti turi ala tam lu tokani chu ti tur mason na thlen tur chuan thalai te relu kan pek le zuala ngai ni tin thalai te politics kan lu chil le zual angai na chan chuni china khan ron soi to laptop ringot po kan emela tam zokin an khoi thiam to lo wani tunai khovel technology khovel in digital khovel ani a tin kan kho thirin an lo zia kan soi to poka chuwang chuan he khovel changkang zel mil puya kan ram kalpui tur hian thalai ten politics kan lu chil angai ni Mizoram politics hian thalai te hi min mamo tak zetani ti ka soi du ni chuwangin ilat san lawang u ni china ka soi to ang khan atakak party politics kan lu chil lo ni point i ngai ven ang u thalai ten politics role poi mo tak kan play thei tur kan soi lenge pakhat thu dik zon kong a hian ani engamo issue oma party ti anin niala media anin niala thu dik berhiat thei lo khobin kanin nial loi thina chu ta tak chon thalai mi thiam zok te hian kan role kan play angai RTI mangte thil dang mangte point thu dik hi kan puan chuangai chu thalai kan ninga kan mo phurna ni chung te chu soi a thain ka hria voina hian mo phurna sang tak kan nei mi pui hi ke ni te poni thowang mi pui hi tu te na mo min buma min hruai suala diklo takin min te thin ke consumer rights lam panga tui khania tiang athe ma kala na savea chu tiang a chon thalai te hian kan ti tur kan ti lo vai mi pui hian kan tur tlok ani thilam man ai towin man pangai ai towin kan lei chur chura tro politics sa na salu tukin mi pui rilu min ti boya diklo takin chu tiang zong a chuan thalai te hian role kan play a thil ni dik tak kan puan chhuat thina ma kan lak ngam phot chuan kan ram din huni khita a om thei Greek mifing Plato chuan mi thazok te ram in real bol na siam thatura arin rol du lo ani chuan an mani aya sual zok te thalo zok te opna hnuaya an kun thina te adik ngutani voina in thalai zok te hian in kan aya thalo zok nia kan ngai te dik lo na te siam thatuma kan beingam lo kan lu chil ngam lo ni chuan an ni ho opna hnuai hian kan kun le tho don chumi awang chuan chumi atanga tal chuak tur chuan thalai te hian politics kan lu chil le zuala ngai ni democracy kan tia democracy hi political system ro pui tak ania mi pui thlan lal ten ro an rel na ni amai ro chu thil hlau om tak pakhat chu demagog an tia chu thil ani na lo hret han soi orwa ka mi pui na sa taka kai hruai bum sual tu the demagog an tin nia thu soi thiam tak na manga thu soi thiam tak ania thu soi thiam na mangin dikchi lo mi pui na sat kan hruai sual thei chu democracy rama hian a thleng na sai mem chu tiang ven na te po chu thalai te hi kan thongai lom mi soyang piang kha adika ngai effect tur lo chu kan lekha sir chan ani kan lekha sir chan chu thu dik pon chuan ni thu dik hriat te hi ni chu common people mi pui nol pui hian an hrelo ni point a bikin college culture university culture te chuan mani hian kan zir ve ngai ti kan soi duwa tin a top lam kan nai chawanga political party si sang kan oma kan traffic in ka hria kan ti tiang kan traffic in ka hria kan thalo vek in ka hre boka that na lai kan nei that lo na lai kan nei vek ani en tirnan MNF party lian tak ania MNF kumsom ni zet trale hat thial narama Mizoram thlen tur ringota din ani ka ring lowa do thu ne na be dong na be nge ni be sei na lem manga mi pui hruai tum ringota din an ni hau lawang chu tiam pokin zet PM te po midang soi chatu ringota din an ni mi lo siam thadu na ri lu pu ding an ni
chu tiam pon congress te pc te bjp te party song song hi mi puile ram tan thil thati du na wanga ding vek kan nia chu wangin suai tu kan that phot chuan kan that thei vek kan kalphunga dik phok chuan kan that thei vek tha em big le selai le der hi kan omin ka hrelo tlata chulai chu akami mal ngai dar ni a kan soi bol bola midang wa soi chet na pawni chung lova kum sang ni le som pariat november tha politics kalu chila no pangtein kum li vel kain mang ve to kum li la tling lo deu ni chu no pangte lu chil kan ni na a ke ni achon na satakin rol kan play pain ka ria thalain kan lu ve china in sarmalian mz iwa zirtir tu pumalian hawa media kan han che tak tak china hian congress party thu chu reng lo en ula a begin party pui thu chu reng thu bel chian dol lo emo midang dik lo ta ka pu na thil reng pakhat ma kan chuang ai lo kan thu chu reng document base vek rin om tak ani vek ani chu thalai kan lu dang lam na lo lang chu ni mani lo ka mei ni som panga chho vela khan india rama congress party roi tu poi mo song song te udaipura naf san kalp antia in ron khom na meeting lian pui mai oma chu da chon na sa takin an soi hova chu da chon declaration an neya chuan declaration point pakhata chuan kuna top don nai AICCB ka chuan kum sang ni som ni pali general election a hian candidate za som nga chu achan ve chu kum som ngan hnuai laman ni turani ti thani tin shuai tu lok chila kum nga bak chel lo ni se ti te atam maya MPCC kan ti hem state level le block thlagin kum som ngan hnuai lam atam theng ber shuai tu ni shuai tu ada turani ti thani ya chu wangin ke ni po hi kanin siam thana sa don viau thalai tan chan thadon viawa new generation mel lantir hi kan tum hle ni ka thu soi ti top nan pakhat soi ka du chu voina hian politics ani emo thil dang ko ni sela thalai kan soi wara kan thu pui ania chu ti rual chuan apoi mo ber chu kum ni lovin hriat na le achi chiu dani kum no pang deu kha ano pan wanga kan dungot khan aril ruput mang adik si lo chuan apoi thui ting mai ni thil zir chiang pe mithiam mitra ril rutik pu kan nei phot chuan herami kan ding chuak thei kum thalai kan ilai hian kan ril ru her dikila thudik zongila thudik hai chwa tumila mizoram siam that tum hian ho politics khovel hi ilu chil na sai ni ngai ven na sele zo langu tin thu soi ngai thatu te kan gen du cheu ni kalome